Stella bungrukna Nunduma leh ruat be hlawia kal ve peih lo chu hlep hlak ila ni mai lawm. Takin Mamuan hi khawngaih thlak leh ling riau mai ka ti. Nang pawn a thusawi i ngaithla duh lo ringawt hi chu i dik bik lo ania. U chhunga na lo tih chu ka check hluk mai. Engmah ngaihthlakna chhan tur ka nei lo. A bial pahlui nen khatiang an leng dun a nih chuan a bak chu ngaihtuah ve tawh mai rawh. Nang pawh ni la ka ti ang tho hian i tih ka ring. Sawi tawh lo teh ang, ka number pawh lo pe miah suh. Kan vahna tur hi hlang reng si kan hlawhchham leh siang e aw, za lo tak i tiin ka nui a. Hmingtei Aizawla kal hman hlauh chu tih ziam ang e tih te ka ngaihtuah rauh rauh a. Hlawhchham lo tur a inngai la. Kar hmasa Pu Zuala lo zawh ni khan ka vahpui ve a, Ramar khuang thliai thliai te kha a lo ber a, panga vel chu nih ka ring a lo tih chuan ka phur deuh sawt a. Hetiang a ti tih pah hian thlan mual kan thleng a, Pu Suaka inhlui lam hawi thla zak zak pahin kan kal pel ta a nih kha. Thuife kan kal hnu chuan ramri lui pawh kan hnaih ta. Lui mawng lam pan turin kawng atang chuan kan peng a, thawm kan dim sawtin biak pawh kan inbe tlem sawt ta viau. Kawng ruh pangai ni tawh lo bawk nen lei nal rapa kan tawlh zawk chang chuan kan han nui dun leh rih thin a. Chutia thui vak lo kan kal leh chu kan beisei loh lutuk kan tawng ta. Savawm. Awi ka nu, kan hma lawk hlam nga vel lek a thing ding thiang bul atang chuan Savawm thankin zet tawh hi rawn chhuak ta teh reng a nih kha. Hei, Savawm tih leh tlan kan rual nghal a ni ber e. Thlang lamah u chhunga tlan thla a, kei erawh ka hma zawna rawhung panin ka tlan thung. Savawm rum chhur chhur ka hriat rual chuan keimah mi rawn um tih ka hre leh nghal a, u chhunga mangang au tial pawn Zotan, tlan chhe rawh, tlan chhe rawh kha a seh dawn che lo tih leh lek phei chuan ka phit chak tawh kher mai. Rawhung thlen hma deuha kan tawlh thlu leh rih phei chu zun ka cheh lo chauh tawh a ni. Hawi let leh tlan ka rual leh nghal a, ka rin aiin he savawm hi lo tlan chak daih mai. Mi rawn hnaih sawt riau leh nghal a, rawhung ka thleng chu ka tlan lut puat ni maiin ka hria. Savawm chuan ka mawng rawn hap thawi thuak hman tho lo mawle, min seh ngei tumin Rum chhur chhur chunga rawn ang zuau zuau mai chu a ngho var vau mai te chu lang sar kher mai. Rawhung kara rawn lut ve thei lo hlauh chu ka van nei ti ila a fuh ber awm e. Ka hlau lutuk chuan engtia chet lak tur nge tih pawh ka ngaihtuah thei tawh lo. Rawhung chhungah chuan ka thu khur dar dar ringawt a, u chhung atang lutuk che vel lah chu thingzar rap tliakin a inkhai then ta nelh nelh mai le. A thawm hria savawm hawi let tur chu hei zawng savawm tih leh va hnaih deuh ka rual a, ka ipte pui zen rawk rawk chungin chempui ka phawrh a. U chhung a chhuk thei lo law si lo, insep kang thei tawh bawk si lo che vel lah chuan savawm lama rawn hawi zeuh zeuh lai ka hmu reng bawk si a, ka tihbuai loh chuan u chhunga pan ngei ngei dawn. Chutia ka hnaih takah chuan min seh ngei tumin savawm pawh chu a rawn chef zui ve leh a. Room chu a rawn ang leh chiah na lua awm lova sah tumin chet ka la ve nghal bawk. Ka van duai ai ve hrim hrim nge savawm van neih vang zawk ni. Chutia zak kau meuh a chem kan lek kang chung chuan ruding pakhat ka chempui chuan a han tawk pek a, duh aia hmaah savawm bek zawnah kan vai thla fua mai zawng. Ka sah thelh tih hrilh ka ngai tawh lo. Chu veleh savawm thinrim chu zual sauh tih hriat tak hian Rawhung karah chuan rawn luh ve ngei tumin ṭan a khawh ve fat fat a. Ka lung hi phu chhuak lo chauh a ni ber tawh a. Ka putea air gun ka ken ve chu a muk ka thun sa tho a tiin kan siam rem a, a hnuk a chhat lul lovang tih erawh ka hria. A hmui bawrah kap ila a kal kiang hlauh mahna. A sa huat an tih kha mawle. Air gun hmawr khur zawih zawih chunga ka tin chu ka hmet puak mai ngam rih lo. Savawm hnungzang zawnah u chhunga Kawng a chin chung lama inchhawng vah mai si a, ka thinrim ti tih tawh. U chhung, chhuk vat ta che, mi a! Vin zeta ka tih hnuah kei ai vin hian, Zawngah ka chhuk thei lo nih hi a rawn ti leh bawk si. A chet zawnga inthen nalh nalh pah hian a hmuhnawm zawng a ngaihtuah chuan a hmuhnawm viau ta ve ang. Chhak lamah ka tawlh hret a, savawm lah chuan ka che hlek pawh min melh zui zel tawh. Ka chempui lah savawm lu hnuaiah a awm daih bawk si a, va lak ngawt chi ni tawh lo. Airgun a ka kah ngawt mai loh chuan tih ngaihna dang ka hre tawh tlat lo a ni. Airgun a savawm an kah ngai pawh ka hre lo. Rawkarah a ke hma ding lam a rawn pen lut leh chiah tih a hmui bawrah chuan ka kap ta a. Phu zukin a rum tawp ve hmak mai. Tawlhhnun paina hmui bawr chu ke hma pahnih chuan a phiat tawn zuai zuai a. Leia tah nawk nawk hnu chuan ka awmna zawn ruam thlang lam pana chhuk hlauh chu ka van lawm teh reng em. Thlang lama chhuk Zothan lo chhuak vat la, min lo la thla rawh, U chhunga'n a lo ti lauh lauh a. Mahse Rohung atanga ka chhuak tur chu ka luh lam ang ngawt kha ni ta hauh lo mai. Ka hlauh luatah ka tha lah chu khur dur dur mai bawk si a, ka hmanhmawh ang ngawtin ka chhuak thei mai tlat lo. A chang chawrin ka ipte pui ahna bah fuh lo leh ka airgun ahna bat a, roding thiangah airgun ka hawlh kalh leh thin bawk nen ka chhuak thei mai tlat lo. U chhunga la invin zet hian rawn chhuk vat ta che, i riak nghal dawn a mi zawnga, enge khatah khan i la ti reng a lo ti khur khur tawh mai bawk si a. Reilo teah ka chhuak zui ve thei ta mai bawk. Hei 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 nang kha, airgun nen khan chhui zui reng reng suh, pasal tha emaw intia law, zawng chhe ban. Mi rawn la thla vat rawh ka tih chu. Savawm kha awm hnai em tih fiah tuma hlam hnih vel lek ka chhui zui chu u chhunga pawr tawh lutuk, a aw pawh a chhang ti dih tawh. A hnu deuhah chuan ka chhuk dawn a lo ti maiin ka hria. Savawm liamna thlir pa mah pan ka tum lai a ni. Aw chhuk vat ta che, nge nge khati ai awm reng reng, vin deuha ka tih chuan kei ai vin zawk mah hian ka chhuk dawn ka ti lo, zawngah chhuk thei la ka chhuk daih tawh ang, mi rawn la thla teh. Nangmah kha kan kap teh ang che, a ti leh takah chuan a thusawi kha ka hre sual tih ka hrethiam ve mai bawk. Ka zuk pan hnaih laia thinrim mitmeng chu zaum rem rem tak a ni. Patling thinrim eng phiar 12 vel hmel inthuah ni mai hian ka hria. Nang pawh ni la, hetiang hian i chhuk thei bik dawn mi? Zawnga, vawi zang e ka auh che, min la thla vat rawh, a ti leh khur khur a. Kan en chiang chu mahnia chhuk thei chi zia zang a lo ni lo. A ulh bun chawpin thing zar tliakin a lo bat a. A ipte pui leh a kawr hak lai zawng zawng nen a lo hlim vek hi lo ni a. Thing ding awna lawn a ni bawk nen chutia inkhai chu fit khat velin lei rap pha lo chiah chiah a, savawm tan pawha keih nuam tawk vel tak tur a ni. Thing zar tliaka a kawr inbat tawm lah chuan a ban a pawt kak chai mai bawk si a. A thinrim ang pa an che vel a inthen lauh lauh thin te chu nuih zat thlak lamah a kal lo thei lo. Ka lak thlak hnu chuan savawm liamna lam hawi zak zak pahin haw nghal ang. Engei hriata min rawn pan ve vat mai loh. Tuman airgun in savawm an kap ngai lo. Chhui pawh an chhui zui ngai lo, a lo ti leh hmawk hmawk chu. Kan thil tawn zawng zawng te kha ngaihtuahin ka nui lo thei lo a ni. U chhunga nen kan haw lam zet chu thlun phelh ang zar zar hi ni tawh mai. Nuih insum avanga hmui hup chung leh mittui nen ka um pha meuh lo. Savawm vanga kan tlanchhiat atanga thing zara rap tliak lai leh a inkhai zui lai te, a hlau mang ang hmel leh tawngkam te bakah ka lakthlak hmaa pawsi laklawh lutuk te kha mitthla a cham tlat a, ka insum thei lo chu ka nui lo thei lo a ni. Nui suk hmel a, ka tiang hunah thiante dah pawimawh hmasakna chang hre tawh rawh. Airgun nen khan engtin ei va bih zui ngam zawk chu le ka ti a lo ti hmuk hmuk te chu fiamthu thiam tak hi ni ber tawh. A hawi her reng reng pawh thangawk chhuak hlim ang mai hi ni tawh a, keilah ka nuih nasat avangin ka kal hlei thei lo. Pum leh khup dawmin ka kun leh ngawih ngawih thin a, Lo kal mai mai teh hmel a, nui tawi tak chung hian a ni a kal zui par par a. A sahuatah tak airgun a ka kah avang khan savawm khan min kiansan tih hre tho mai la, inchhuanna tur a vang kher mai. Kan van nei mang e aw, savawm KFC nih chu kan hlau hle mai. Kan kal thui thawkhat ta tih chuan thla pawh muang ta deuh a, ka tui a hal lutuk. Luite kha thlen vat a ngai a lo ti a. A kal chak lutuk hi ka um leh dawr dawr thin. Ka hnungzang hi lo en teh, a thip teh mai nia. Luite kan thlen rual a lo tih chuan a ipte pui leh ulhbun chu dar rual a. A kawr kan hlim chiah mai chu kut phah bawk chen dawn hian a hnungzang chu lo pilh duai mai hi lo ni a. Ehe, i tlakna lamah thingzar tliak khan a tai pilh a nih dawn hi. A zia lo hle mai tiin thing ther tang te chu ka then sak a, na ti ve ngang aniang a lo si leh hlarh hlarh thin. Chu chuan a pawsi kha min hriat chhuah tir lo thei lo a, hmui petin ka nui leh tawh. I nuih reng chu le zawng a, savawm i sah thelh vel ania, airgun a savawm kap ka hriat awm chhun ila ni tiin a lo nui ve bawk nen kan han nui dun leh rih a. Luite tui vawt raih mai. Chawnga kan inkhawlh khawlh hnu chuan kan nuihza pawh zia deuh a, kuhva eiin zial te kan han zu a, u chhunga hawi her leh a che hrim hrim chuan ka nuih a ti za bang thei lo. Min melh deuh ram ram pah a, a nui ve thin te chuan insum min ti har zual a ni. Phone camera a ka in en chu mittui ka hruk na lamah ka mit pawh a sen vek tawh. U chhung, Lalnuna leh Ruata te chu kan hlep chiang hle mai a, tiin kan nui leh a. Ngawi mai mai teh, savawm sah thelh tupa, a lo ti deuh hmuk chu. Kan nui zui tak tak a, ani pawh a tum rei thei bik aw zawng lo. Mamuani nen kan inthen hnua ka nuih nasat ber tum niin ka hria. Rei vak lo kan thut chawlh hnuah chuan haw zai kan rel ve ta a. Chawlhni tlaia nula leh tlangval leng dun ka hmuh chang te, a kawp kima hlim taka an titi ho lai ka hmuh chang te hian Mamuani ka hre chhuak fo va. A ruk tak chuan ka ngai thin. Ka thinrimna leh ka luhlulna te hian amah hlat zawngin min nawr kal thin mahse, ka thinlunga hmun nghet a chan hman miau si avangin ka theihnghilh thei tawh lo ang. Kha pa nen khan ka hmuh ni khan engkim a chiang a, a bialpa ni lovin a unaupa emaw, a thianpa emaw chu ni se khatianga dawt min hrilh leh hlauthawng hmel kha put ka ring hauh lo. Ka thinrim bawk lo vang a. Hmeichhe insawifiahna ka hriat ve tawh te khan engmah a ti danglam lo mai ni lovin a tawpah chuan mal leh khawhar taka awm tura kalsan ka ni leh nge nge thin. Malsawmi pawh ka hriat chhuah phah fo bawk nen ka thinrim zual sau ni ber. Chuvang chuan hetiang hmeichhia te hi vawn tlat a tulna ka hre lo a, thu tawp siam hmak mai hi ka duh dan a ni fo bawk ang. Zothan, ka pu chuan inhlawhna tur leh inluah tur a hmu tawh a, mi pakhat luahtu awm avangin kan inluah ṭawm a ngai dawn nih chu u chhunga na lo tih chuan ka phur ang reng viau. Vau thla tawp lam kan hmang mek a, mang mang pawh kan khawh zo tawh a ni. U chhunga te nen hian thlai huan tur kan vat kha nia, thlawh hma enkawl ngai kan ni lo bawk nen Aizawl lama inhlawh kan rilruk avangin a pu Sanga kha inluah tur min lo ngaihven sak turin kan chah a. Anih chuan ka nu leh pa te ka va hrilh nge, hei chawi hun dawn hnai tawh tho tih leh haw ka rual zui mai bawk. Zingkara a scooter siam lai kan va thut chilh leh hlawm a, Aizawl kal nana hmang lo hram turin ka chah uluk viau a. A scooter kha buaipui peih ve sia, a nupui cheibawl tawp ni ber tawhin ka hria. A farnu Uma fakin a lo tih laia u chhunga duh lo hmel lutuk mawlh kha a ni. Pa, inhlawhna tur leh inluah tur chu Pu Sangan a hmu tawh a, remchang hmasa berah kan kal dawn maw ni le? Inchhung ka luh rual a ka tih chuan ka pa Bible chhiar chu ka en zui a, a hma khan ka sawipui tawh a, I u chhunga nen chuan em ni kal in tum a? a lo tih chuan ka aw rang viau. In pe hnu a tha alawm, mahse ka sawi kha hre reng ang che u. Zu leh nawm channa mai mai a in va khawsa tih ka hriat chuan a pawi khawp ang. Khawpui nun hi i tem thiam loh chuan i tan chhiatna lek a ni dawn a nia, ka pan a lo tih hnuah. Aizawl a i va awm daih te chuan net pack thun a va buai thlak tawh awm ve, hmarcha rawt pahin ka nun a lo ti a, a hahthlak thin a nia. Aizawl atang pawn ka thun sak thei tho che lawm, engmah buaina tur awm lo. Mi hriatah te i sawi palh ange aw ka tih chuan ka nu pawh a nui ve ta ngawt a. Chaw kan ei laia thu tha min hrilh dun leh zet chu a mi ngeiin a duh kher mai. Inrinni zing a nih avangin U Chhunga nen a vawi hnih nan Aizawl lam kal turin Lunglei kan pan leh mek a ni. Ka duh loh thin em em chu kan khaw miten savawm sah thelh tupa tia min fiam ziah hi. Huat theih si loh, lawmawm si loh, thenkhat te lain air gun a savawm kap pa min ti bawk a. U Chhunga nen savawm kan tawng zet kha chu kan larpui vet vet viau. Kan driver U Rokiman a lo sawi leh kher bawk nen midang chuang ve te pawn min fiam leh bawrh bawrh tawh a. Ramri lui kan pelh hnu chuan titi dangah pakaiin kan thawm a zia ta deuh a. Kei erawh kan vangkhua leh Mamuani nena kan sul hnu te ngaihtuahin ka ngawi reng thung. Ni e, kan sul hnu ngaihawm tak te kha ka la theihnghilh mai thei bik lo a ni. Mahse chungte chu kalsana nun nuam leh zalen nei turin hma lam ka pan sauh sauh a ngai. Vanglai nun chu sawi loh hring nun hi a rei si lo. Tlai dar nga pelh ah Aizawl chu kan thleng ve ta hram a. Kawng laka kan chawlh zin deuh vangin kan kal hmasak ai khan kan thleng har deuhin ka hria. Pu Sanga bawkin min lo hmuak a, an inlam panin kan tlan zui leh nghal mai a. A ngai teh bawkin an chhungkua pawn min lo lawm thiam leh khawp a. Rei vak lo kan ti tih hnuah zanriah kan ei a. Uma Zuala, Pu Sanga fapa upa ber fapa, Kimkima pawn min lo la hre ve reng aniang. Ani hi kan zin hmasak tuma min wrestling thintu kha a ni a. Zanriah kan eikham hnu chuan inchhung uap an ang reng bawk nen inkhawm turin an insiam mek tihah meizial zu turin bathlar lamah ka chhuak a, ni liam fel tawh mah se khua a la eng deuh uau a. Hmuh theih chin in tin atanga light de tuar mai te chu a mawi hlawm kher mai. Hei mikhualpa zanah kan in wrestling leh ang, inkhawm ve ta che rilru kawm malh malh pa ka thut laiin Kimkiman a lo ti a, Het! Mikhualpa tih loh tur aw bawihte, a pu tia koh tur a pu Zothana a nih hi. An monu Faktei chuan tiin min lo be zui bawrh bawrh a, an fel a nia he mite chhung hi. Pathian i tlai a ni a, kan inluah tur panin Pu Sanga'n min hruai leh a, an veng nen chuan kan inhlat dawn viau. Thalai ho chawhnu inkhawm bang an nih ka ring nalh tak tak te chu hmuh an nuam bawk nen mit pawh tlai leh viau. Inluah tur pawna kan tlan lai chuan ka sawi tawh ang khan in inhlawhna tur Pu Liantluanga hi sumdawng hausa a nia. Pa nelawm tak a ni bawk a, inhriat chian hun chuan in awih lo zawk hial mai thei. A hausakna hi a turu nia aw. A fapa te chhung inhrang chang tur an nih avangin thla hmasa chawhnu lamah khan hna an ṭan chiah alawm. Thawmhnaw dawr pawh panga ngawt mai nei a nia. Keini lakah chuan Saipui ang vel a ni e, Pu Sangan chuan a ti a. Hna tha tak ka thawk tur te in min chah leh hnuah kan tawng tam tawh lo. Rei vak lo kan tlan leh hnuah kan inluah tur pawh chu kan thleng zui ta a ni. Ruati kan lo thleng e, hei ka tupa te chu ka rawn hruai a, naktuk atanga hna tan an duh sia an indah fel nghal mai loh chuan in tha deuh pakhat a kan luh rualin Pu Sanga chuan a ti leh zung zung a. An inbiak danah a inpawh viau a nih ka ring e, lo thu rawh u, thingpui te kan inphawt dawn em ni? Nuva lai tak a ni kan pi tur hi. An awmpui nula pahnihte nen min chibai lai chuan, Aa, ngai lo ka pi. A theih chuan kan thawmhnaw leh mutbu vel saw dah fel hmai la kan duh zawk mah a, u chhungan a lo ti a. Rei lo te kan titi hnuah kan chhuak zui ve leh mai bawk. An inhnuai lamah kan chhuk mai dawn emaw ka tia. U Sanga motor hian kal mai ang u. Ka khalh ve peih lo emai, kan pi ber Pu Sanga motor a thut luh ve takah chuan hmun dangah pawh in an nei nih ka ring thiam mai a. In in van ngah awm em em ti rilruin ka nui var var a, kan tlan chhuak zui leh ta nih kha. Lalun, Aizawl nawmzia hi Ruata nen khan a takin tem viau la ka ti hle mai. Hawina lama piangah chicks hmuh tur an awm a maw? Eden par mawi chul hnu khan ti vul leh ni ringawt, u chhunga'n inti thei tawngkam A hman avang chuan kan nui leh rih a, thawhṭhan ni ni a, kan inhlawhna turah Pu Sanga'n min hruai laiin Lalnuna'n min rawn video call a ni. An nui hmelah hian an kal ve chak hle tih hai rual a ni lo. Rawn ngo haw ve hram rawh aw, ka duhsak che nia, U Chhung, lo kan thlawh zawh hunah kan rawn kal ve dawn, in luah tur min lo ngaihven sak veng che u, Lalnuna tih rualin. U Chhung, Aizawlah pawh thlamang zan ila ang tho a nia, Ruatan a lo ti ve leh chu kan han nui leh rih a. Vawiin atangin maw hna chu in tan dawn Lalnunan a lo tih leh chuan ka aw hman tia eng hna maw? MC ah kan leng mai mai anga Taj Mahal kan va en ang kan ti. U chhunga nui duh miah lo chu ngeiawm ngawt ang. Lalnuna ei lo lutuk hmel mawlh mai chu chhung Tyson a ve Aizawlah khawiah Taj Mahal mah in en lo ang ti ila i zawn ruk ruk duh hmel tho mai a ti ang rengin a inhnial tan leh a. Pu Sanga pawh a nui ve var var a, reilo te ah kan inbiakna pawh chuan kan dah zui ve mai a. E, Pu ber a awm hlauh e, i dam tha maw Tluanga? Hei, kan tlangval te chu Chhunga leh Zothana. Pu Sangan a tih chuan thingpui no dawm chunga min lo entu chu kan inhlawhna pa tur a ni tih chu kan hre mai a. Kan dam tha lawm Pu Sang, in tha zawk em nang ni? Pa hmel sar vuah mai ni bawk nen Pu Tluanga chu hmu nuam mang e. In taimak hmel bawk a, in hna pawh tha tur a ngai ang aw. Mahse, chhuan lam siama hna thulh mai mai te ka duh lo a nia. Harsatna in neih chuan keimah emaw pek a emaw in hrilh thin ang a. Mahni thu a chawlh ve ringawt hi ka remti thin lo a nia. Pu Sanga nen a inbiak hnuah a lo tih zawm leh a. Kan chhan danah hian thu kan va awih hmel tak. Pu Sanga nen an titi leh mek laiin hlawhfa dangte thutna lam chu kan pan ve nghal a. Midang nena kan inhmelhriat hnu rei vak lo kan titi leh hnu chuan hna chu kan tan zui a ni ber e. Rod phuar leh a bim chhun te kan thawh nual hnu chuan chhun thingpui in pawh hun ve ta. Chutia thingpui in tura kan kal chu rawtah ka inchhuih leh khut pek a, ehe tih leh ka ke vei lama chhuih ka rual leh bawk si a, ka hma mi pakhat ka va bawh thlu der mai. Ani lah chuan hei aiah aiah a lo ti tuar tuar a, mipa ve si va rak chhe tak. Hmanhmawh chu thingpui leh hmeh te chu i chang em em ang, u chhungan a lo ti leh kher chu ka melh rum viau. Na tan ni ah ka van che khir leh tak em aw. Thingpui lumtu nu va lai tak te chu Pu Tluanga lam hnai te nih ka ring. Min lo nuih vur vur leh nghal a, rei pawh ka en ngam lo. Kan ni khatna ni mahse midang te pawn min lo fiam zui bawrh bawrh a. Mai erawh a uang lo thin viau mai. Heti niai nuai a chet phung Han neih thin mai hi chu ka van ning zo zai tawh tak em. Kan inhlawhna i building lian tak ni lo mahse te chhe lo a, rod phuar leh a slab chhun a ngaih vang hi niang hlawhfa te pawh Khawte run tham zet kan tling awm e. Kawngpui atanga hlat lem lo vangin mihring leh lirthei vei vak te bakah keimahni hrim hrim pawhin hmuhnawm tham kan niang. Thingpui hmelah chana leh ata rawng deuh ni lo. Kan thian duna kan vawikhat eina a ni a, a hming pawh kan hre leh pek lo. Ngawi rengin kan ei zui mawlh mawlh mai ni. Hnaviltu U Peka chuan U Chhunga nen kan chanchin te chu min zawt zui ve bawk a. Kan pu ber mizia leh an chhungkaw chanchin kan hriat ve tur awm ang te min hrilhin kan titi thei viau a. A hnuai inhlawh nuam dawn hlein ka hria. An unau a hmeichhe awm chhun a tih chu hmu chak awm ve hle mai. Chutiang rei vak lo kan titi hnu chuan kan thawk tan zui leh mai a. E, a va nuam awm ve lo titu chu ka hre mai lo. Kei aina tawi hlek ang, taksa chum deuh sa tha lam a ni. Nuam khawp mai lo thu ve rawh, U Than, Mawitea'n a lo ti vat a. Mawitea hi kan inluahpui chu a ni, zan dar riat vel a ni tawh a. Bathlarah tingtang nen kan zai lai ni bawk. Aa, thu hman pawh ka ni meuh lo, eng lo nia. Inluah man hi inremchang thei ngem tih ka lo ngaihven deuh mawle. U Thana'n a lo ti chu mak ka ti ang reng viau. Thla hmasa ka luah man chui nu ka pek tawh kha. Tun thla chu la ral loh bakah hei U Chhunga leh Zothana te phei chu thla khat pawn la awm tling lo deuh sia. Mawite a ning hmel lang zauh kha ka hmuh fuh nen hepa inluah man hi lo dil fo tawh a nih ka ring. Tun thla chu ninga vel chiah awm tawh tho a, ka hnenah in pe lawk thei tho lawm turu. Chhungkaw thilah kan mamawhna a sang deuh a ni, U Thana chuan a lo ti ve leh a. A kut vung ka hmuh rual chuan in luah man hi pek chi niin ka hre lo. Min hrethiam ula a zah ve tal pawh min lo pe lawk ngawt mai teh u. U Than, min hrethiam la, tunah chuan pek tur che ka nei remchang rih tlat lo. Bakah hma pawhin ka nu ka lo hrilh angi tia i lo hrilh leh si lo a, kan buai phah tawh a, a tih chi lo emai. Mawite lawm lo hmel leh U Thana nui deuh sang hmel chu hmuhnawm loh dan a inang vel viau. Ka hrilh reng alawm, engah nge ka hrilh lo ang? Tun thla chauh hi ka dil ang che u, U Thana chuan a ti teh tlat a, kan chhang tawh lem lo. Maw, tun thla chauh hi ni mai. Tun thla chauh hi ni mai, eng nge maw inhriat a inngawih reng le? Awki sang deuh a lo tih zawm leh chu kan boruak a tang ru viau. Thiante u, nangni talin min lo pe mai teh u. U chhunga nen min melh tawn lai chuan U Than, thla khat kan la awm tlin loh bakah hlawh pawh kan la la lo hrim hrim alawm. Tun atan chuan kan pe thei rih lo che ni min hrethiam ngawt mai teh, tawngkam pangai takin ka ti a. In va han nep sa zu hlawm ve leh, nangni thingtlang mi rethei ho vang hi lawm kan khawsak pawh harsat phah ni. Kan khawngaih vang cheuhin in kan luah tir cheu a, inhlawhna tha takin hmuh a inkhawsak a nawm ve deuh nan tiin in luah man hriatthiam min han dil zui leh zel hi chu in over mah mah a ni. Haw vang vang ula, hlo va thlo mai mai ula in inhmeh tawk chiah. A lo ti hmawk hmawk mai chu ka sa deuh phat mai a. E, i tawngkam chu i va duh tui lo deuh ve, ka tih rualin U Chhunga'n ka darah a lo beng dat a. Ka ka nia, ka duh duh ka sawi thei, a chiang em? Nangni thingtlang tlangval satliah ve mai mai hian ka thusawiah khan enge harsatna in neih? Thu dik tak alawm ka sawi, a lo ti leh hmawk hmawk chu ka inseh ru nasa viau. E, i sawi dik e, mahse, keini thingtlang mi rethei fate tih loh. Khawpui mi hausa fate in luah tir turin hmu zo bik hleinem tiraw? Kan ti ve leh ngat chu. Kan boruak a so sang dawn. A tawk e, duh tawk ro. Thana, tunah hian pawisa nei la chuan pek che kan ui reng reng lo. Mahse Zothana sawi ang khan hlawh kan la la ve bawk si lo a, min hriatthiam a ngai ni. Dam dapa u chhungin a tih chuan a hawi rulh rulh a. A tha e, chuan nang khan vawi khat mah khatiang khan min chhang ve tawh suang che. Min tih thinrim chuan in tan hian a pawi zawk ang. A kut zung chal min hmuh pa lo ti leh vel chu hawisanin kan nui sak a, a va han hlauhawm loh ber mai. An in hi hma khan mi pathumin kan luah a, keimah bik hian kum khat ai rei ka luah tawh nghe nghe. Khatiang khan thla tin chuan min dil bik lo a, min dil hmasak ber thuma ka lo pe ringawt kha zia lo tak tak a ni. A hnu lawkah pi ruatin pe tawh lo turin min hrilh a, chute chin chu ka pe duh ta lo. Pu ka dil cheu pawhin puk tir reng reng suh u. Ka pawisa cheng sang hnih pawh la ba reng a nia. Mahse mi zia enin ka dil buai duh ta lo nih hi. Pathian zara inhlawhna ka hmu ve zel tho a ka tia. Mawite'n a tih chuan kan mi hrawn tur mi zia awm ang chu ka hrethiam ve mai bawk a. Khatianga min dil fo nih chuan kan la buai lo ang tih ka sawi thei lo. Thinchhiat sa tawh nen taksa hah phei chuan thinchhiat a zual leh nghal a, indang luah tur zawn pawh fuh zawk mai thei ka ti rilru a. Buaina chawh chu ai chuan insaseng mai ka duh vang zawk a ni. Zai leng u, hmana kan nun hluia chul tawh hnu ti ang, U Chhunga'n a lo tih chuan kan zai ve leh mai bawk a. Thla hnih dawn chu inhlawhin kan awm ve ta, U Thana lah khan in luah man leh pawisa puk chungchangah min la tibuai leh rih lo chu nia. Keini erawh kan theih tawpin kan fimkhur thung. Inhlawhna lamah pawh midangte nen kan innel tlang tawh bawk a, u chhunga'n kan chet chhiatna thenkhat a sawi chang chuan an nui nasa thin khawp mai. Chu chuan inpawhna leh thawhhona tha zawk min pe ka ti lo thei lo. Cement chawk pah a nula tawih tak tak chak lawk kawngpuia scooty khalhtute leh footpath zawhtute kan han chhaih thin erawh mark score a har deuh niang, melh pawh min melh tha duh mang lo a nih hi. Kan zinga hmel leh tihrawl lama pachhe ber Michael-a meuh pawn ka van theh phar chak mai mai e aw, nula pakhat thlir vung vung chungin an tih ve nghe nghe kha. Zothan lo hmanhmawh teh, kan in hi an rawk a nih ka ring. U chhunga thu min hrilh chuan min ṭhawng kher mai, an rawk a? Ka rawn chhuk mek tih leh phone off ka rual a, ka chhuk nghal hlawk hlawk a. Mi pakhat rinhlelh ka nei nghal bawk. Haw pa chawhmeh ka lei vangin u chhunga i chhuk tlang a, kan inluah chak lawk hi kawngpui a nia. Thui vak lo chhuk chho a ngai ve a. Ka zuk thlen chuan kawngkhar bulah lo ding reng a, kawngkhar chhia vel engmah ka hmuh mai lo vangin ka hrilh hai ang reng viau. Hei, en la, tala ti chhe loin kawngkhar hawlh kalhna zawk hi a kar chhia. Ti hian a pawh hawn thei tawh tih leh kawngkhar pawh chu rual a inhawng thei tak tak. Kha drug addict bak kha a ni lo ang. A hawi her leh khawlai min en thin dan atang te khan ka ring hlel sa tawh reng a ni. Duain min zuam mah mah ta, min khap tawh suh u chhung aw. Inchhung kan luh rual chuan ka ti nghal hmawk hmawk a, mut pindan lam kan pan tlang bawk. U chhung a fimkhur ve hle mai. Thingrem chu khawih loh ang che lantir a tum ve nih hi. Ehe, ka t-shirt leh kekawr a kim lo. Ka thawmhnaw te chu ka hai let nawk nawk a, Aizawl kan kal hmasak ṭuma ka t-shirt lei incheina bera ka hman leh ka cotton jeans dum a ru chiang a ni. A van zia lo ṭhin e aw, hetianga chet duh em chu ka ring lo asin mawle. Mahni inluahtu te han rawk duh tlat mai chu a u chhunga pawh chu a lawm lo hle tih a hriat a, zawnga chu van chak dawn lo e aw tiin ka inseh ruh ṭalh ṭalh a, ka thinlung hi khapa huatna khan a khat a ni ber. Ka thawmhnaw te kha ka hmu let leh tawh dawn lo. A sawr anga damdawi lei nan a hmang vek tawh ang. Neih thing lungkhawng tak meuh meuh a ka lei ve khan nia ka ui tak zet. Hetiang chuan luah reng chi ni lo ang, in dang luah tur kan hmuh ve leh kan insawn daih dawn nia. U chhunga na lo tih pawn ka melh ngai melhin ka ngawi kar ringawt. Engatinge in va lawm loh hmel ve? Mawitea lo lut chuan U chhunga nen min melh tawn bawk a. Thilawmzia hrilh rualin Mawitea pawh chu meng deuh kawk a. A thawmhnaw vel a va en fel hnu chuan kei chu thingrem ka kal a, a khawih lo nih hmel. Zothan, a va zia lo ve mawle, Pi Ruati kan hrilh ange tih leh call a tum chiah tih ah lawkin Mawite, eirawng hi bawl phawt ila chawikhamah muangmarin kan sawipui zawk dawn nia. A nih loh chuan ril a ṭam lutuk ang. Kan thil thuhruk pawh kha en chhin phawt ang u ka ti zung zung a. Bual in lam panin u chhunga nen an kal zui bawk. Kan pawisa chu him e, u chhunga na lo tih chuan kan thaw huai hlawm a. Khatia in luah man chungchanga kan inhnial hnu lawk khan kan pawisa kawl lai te i thuh ruk ka rawt a, bual in chhak lam skirting leh cement chin daidanna kau laiah hmuh mai theih loh turin kan thuk ru kha a ni a. Bright in kan hun hliah bawk. He in kan luah chhung chu hriat chhuah a thiang lo bur a ni ber e. Mawite, midang rinhlelh te i nei em? Alu kan vel lai ka tih chuan ka hrethiam chiah lo. Kum khat ka luah chhung khan hetianga rawk hi ka tawk bawk si lo a. U Thana pawh hi ni kher lo thei tho bawk. A thil tih thin leh nungchang chu hre chiang viau mai lah. Hetiang hian min rawk ngai lo bawk nen rilru buai ang reng a lo ti a. Rei lo te ah U chhunga inbual zo lo chhuak ve chiah bawk a. Mawite nen hian kan inrual chiah a, a tlawmngaih bakah kan zemil tak a ni bawk nen kan innel tawn ang reng viau. Vun hang lam ni mahse hmel chhe lem lo a. U chhunga nen pawh hian a inkap zauh zauh thin. Hetianga keini pathum inpawh tlang taka Kan awm laia kan thil tawn hian min bar a khaih tak zet a ni. Ka thawmhnaw bo pawh kha a ta bo tluk zetin pawi a ti hle tih ka hrethiam bawk. Zanriah kan ei kham meuh chuan khua pawh a thim ruai tawh a, ka thleng sil hun a nih vangin ka sil zung zung a. Mawitean thil awmzia hrilhin Pi Ruati phone in a be ve mek bawk a. Thleng ka sil zawh hnu rei vak lo, ka thu hman tihah Pi Ruati leh a fanu an rawn lut a, thla hnih chhung kan vawikhat inhmuhna a ni. A va pawi ve aw, engtik hun vel nge nia inhriat? A tirah min lo hrilh nghal lo lo maw le? Pi Ruati chuan a lo ti lut nghal zung zung a. Nia, a tlai laklawh tawng reng sia. Eirawngbawl a lo ngai bawk nen Chandrei kha mah sawipui mai ang u kan ti a. Kan rin dan chuan mi reh hnu chhun lai vel a nih kan ring, Mawitea chuan a ti a. A zia lo hle mai. Mawitea lu atanga ka vawikhat hriatna a nia. Rinhlelh deuh te in nei em? Zothan, i thawmhnaw bo maw? Pi Ruatin min rawn en rualin a fanu pawh chuan min en ve tih ka mit sirin ka hmu reng a. Nia, ka t-shirt leh cotton jeans a awm lo a, ti chauhin ka chhang. A fapa kan rinhlelh thu erawh sawi rih lo that zawk ka rin vang a ni. A nih chu mawle aw, van pawi tak em. Rinhlelh deuh te in nei em? Ka fapa Thanliana chungchang pawh in hre tlang tawh ngei anga engmah sawi hreh suh u. Thil sual titu chuan hrem a phu lawm, a lo ti ta chiah a. Aa, nia, ka pi, zep loah chuan kan rinhlelh ber chu nia lawm, ka tih lai a. An hmel danglam hauh lo hian min ti huai sauh ni maiin ka hria. Thla hmasa a in luah man chungchang kan inhnial thu te kha ka sawi tlang nghal hmiah a. U chhunga leh Muaitea pawn an lo tuihnih ve bawk a. Ka u pawh ni thei a, a ni lo thei tho bawk a. Engtia hma lak nge in duh? FIR thei luh te in duh chuan kan dang lo cheu nia. Min en chungin nula chuan a lo ti ve a. Hmai bial lam samuk ṭalh mai hi a ni a, a hmel chhe hauh lo leh nghal.